Biang puar te reh ta a kawr hak te saw dangdai a ni saw mak teh mai nia ani a kekawr te hi a mawng a tet a kawr te mawng tet a thui dawn a ni hei aw vawiinah a ha check up ni nia hei kan kal tep tawh a chuan a kekawr te hi a hat a thlak ngai sia hei a mawng a tet a a mawng a kua anih chu. A dang chu ka nei tho a hetiang kher hi ka duh sia sei hi Kekawr te ban tlawn ang chi kha aw. A mawng tet thlalak kha chu ka rawn dah lo mai ngam a in thla ka la tua a mawng lai Kei chuan ka hmu tawh a. Awle. Hmun fian ri lah ka hruai man che awm lo thei a tum an awm lo. Awle kan channel Khiangte Couple lo thlir thin tu te zawng zawng in za vai in chibai kan buk leh cheu a, in lo dam tlang ngei kan beisei a, tun tum video ah chuan kan inhualna video kan lo thlir ho dawn a ni. Chuan kan rawn react nghal bawk dawn ni keimahni ngeiin. Awle tunah ka lo tan ang ka lo tan na ve tawp a Tiki kan tih dan tur pawh kan hre chuang lo ni chu. Aw kan la ve ve ang. Vei lamah vei lamah aw. A lai a nih kha aw. Hmeichhia in a lo bun tir a, eh mipa in a lo bun tir a hmeichhia in. Vei lam ni hei. Vei lam. I kut tlai ngo zawk. Ngo deuh kha. Hei hi tu te sawi mai la. Kan sawi ang. Keimah sawi phawt ang. He zungbun hi he zungbun hi chuan rinawm takin lo bula i thinrim hunah pawh lo paih bo lo la chuan nge kan inhauh pawn hei hi en anga chuan rinawm takin chuan inhau pawh a nuam ah pawh hriawm ah pawh rinawm takin kawm tur a ni ti zel ang rilru Ala kha tui ve ngei sawi ve ang nge ka sawi ve ang sawi tawp rawh. He zungbun i bun lai hian min lo hre chhuak thin la, hla takah pawh awm ila ka rin hmu leh dawn tih hre reng chungin i lo bun thin dawn nia. Awle. Ka lai char char mai ta eng. A tha sin min tem bawk sia tawh. Nalh zia hi. Nalh sin. I i lo hrethiam ula kan lai ve deuh a. Kan laih chuan hei kan nui reng mai ni hrethiam em chu chuvang chuan hei kan hlim tihianin kan hmel ah hian kan hlim tih in hre mai ang chu ni mai kan haw ta dawn a i vawiin hi Sunday nili September nili ania khati zawng kha ni se hei ih zungbun hi hei enge ring finger ah hianin Ih, hei hi ka pun tawk lo a keimah hian maw? Thinlung kha pawimawh zawk a. Thinlung pawimawh zawk. Phun peih sia maw? Ka mu thei lo nga rawh, ka lu na nga rawh ti char char. Engmah ka mu thei lo, mi mit tuam lo na na engmah ka mu thei lo. Phun peih e. Mak ka ti lo mi phun peih dan hi. Tlangval senior nge kha lo zawk kha kan sawi tawh mai dawn. Kawn Tlang road lamah chho ang aw aw eng nge inchei kher a ngaihna thin bik em hi nang inchei reuh ve hi tawi zawk ang mai te kei mi tin a tuam zui te ei mi sa nia price deuha hruai ve ka tum a phun peih lutuk a. Tunlai chu a rilru lak ven deuh a ngai a, a kut a na a, a rilru te a hah a, han hruai thaw veng vek a tum a, ngawrh hmu thei lo, mi ti duam tlat bawk sia tia tian hmun hrang hrangah han han thut pui thut te kha ka tum ve sin le. Umm eng i thing na engtia nal viau ngei tum. Ni dangah pawh tiang tho hian lo mi ka. Inhualna video chungchang Zualan lo sawi zau dawn ni. Aw kha tikhan in lo hmuh ang khan. Ah ring te chu in tawng rawh pei lo. Ka tawng reng a ni. Aw. Tikhan kan lo hmuh ang khan. Ah. In lo hmuh ang khan kan inhual ve kan inhual ve tawp mai a enge kan vak tawng pawng inhual aw pawng tawng a ni tawh lo tawng pawng inhual ve tawp mai a tikhan Pathian hma kan ti ve tawp mai a. Keimahni khan kan tawngtai a nen kan ti thlap a ni tih khan ih. Kan inhual ve tawp mai lo hmuh khan tiang khan mi kan inhual dan chu maw. Chuan kan la kei keimahni pawh kha. Aw keimahni pawh kha kan la iang khawp mai a kha thlalak kha video te pawh an lo hmu a kan hmel that ber ber lai ania. Kan zawn ve ve lai. Kan zawn ve ve kan zawn kan in ngaihzawn tir lai kha chuan kan la hmel tha kan la ngo bawk a kan lo chhe bal ve deuh tawh a. Chhe bal. Single lai leh single a mihring hi chu single lai hi kan that lai ber hi ti thin hrim hrim. Aw. I hate comment kha hate comment hi ka sawi duh a. Aw. I kohhran mite ka sawi chhiat lam pang ni lovin. Aw. I keipawh inkhawm thin te khan inkhawm thin ka nia. Mahse inkhawm thin tho ka nia ka fel fam hlim bik lo mahse hate comment tu te hi ka en thin a ka lo an profile te ka va check thin a. Kohhran mite kohhran eng nge mi KTP hruaitu te an ni duh khawp mai a in coat te an lo ha mawi takin an thu ah te hian Pathian thu eng nge ril tak tak hian an hmang a ih hei comment tu te hi KTP member te leh kohhran mite hi inkhawm mite hi an lo ni duh zawk khawp mai. Chuan ih i Facebook a i va hmuh kha i sawi i sawi i hrilh ve dawn em? A hmangaih hi a lu thlak ro hi an rawn ti fo mai a Facebook comment vel te hian maw a. A hmeltha fawng kim in lo ti lo pawh ni maithei chu hmeltha tih zawng te inang lo a kei chuan tha ka ti a midang chuan lo ti lo pawh ni maithei mahse a lu thlak ro lo ti ve fo tu te ka va en thin a hei hemi te hi nia a lu thlak ro han ti fo tu te hi chuti teh luang a han hmeltha bik chu an ni miah lo mahse mi hi an sawi sel ngam ve hrim hrim a an rawn ti lang a ni. A hmangaih a lu thlak ro a social media an rawn ti bawl bawl ngam a chuvangin hei an ni hi an ni pawh hi an rawn lang ngam tur ang ka ngai an sawi ngam phawt kha chuan maw. Zualei chu min chhan ve nia. Aw kei pawh hei comment han ti tak ah chuanin sawi ve tur pawimawh tak ka nei ve ni chu maw. Chuan kan inhuatna video piah lamah khan kan inhuatna video kha chu kha kan kan la zak zum lutuk a hei tunang hi kan la ni phawr phawr lo va kan mi zat hi kha la inthup deuh ta. I chak hmel rap mai mawle. Ka chak alawm. Aw kei pawh ka sawi duh chu. Ih pawimawh ve lutuk a ni chu tuna mi hi ih ka ex pakhat Kolasib ami pawh ka then tawn hnuah khan ka then lo ang khan lo la lang tlat a ni chu chuan hei amah kha a zak ve deuh pawh a ni maithei a kha kha a lo lang tlat a khatiang khan a thiante bawk a lo hrilh lo ka thiante khan min rawn zawt a a hrilh lo chu mi te kha ka tia hrilh nang an tia keimah kha chuan then fel tawh engkim fel tawh ah khan ka ngai a ni chu ka move on hma a keimah kha chuan ih khami kha tun hnu thleng hian a hnu thleng khan tikhan mi chi hrang hrang khan min rawn attack ta kha mi ama chungchangah khan ui re kawp i kawp a ni maw chuti kha ti te tia mahse engkim a tirah zual a bawk a ka hrilh fiah vek a kan inkar zawng zawng kha khang tiang thil thleng dan kha chuan ani chuan a hrethiam vek ta a ni mahse ex te hi khatianga mi an tawn thar tawh khan an thian te emaw khatiang khan min rawn la attack reng tur a ni lo youtube account kan siam a zual a nen khan ka tah khan tun thleng hian tun thla thleng hian an rawn la ti a nih chu. Chu chu kan sawi duh tak a chu mi hi thil hre chiang lo hian va hate comment a maw khatiang a va tih a story tak tak hre lo a va tih buai buai reng kha a tha lo midang hring nun kha in ti buai thei a nangmahni awn hring nunah khan buai rawh u hrethiam em nangmahni awn hring nunah khan buai rawh u tih kha hei khalai tak kha video tawi te khan lo siam leh ula. Khami hemi chungchang hi kan rawn sawi dawt a chhan chu awm ang lo leh lutuk in lo tih tak in Zuala nenah khanin hei an rawn comment reng kha kan hei a ninawm kan ti ve tawh nih chu enge kan move on tawh chuan an ni pawh lo move on ve seng kha kha kan duh nih chu tikhan a rawn ti reng a chuvang chuanin anmahni in video hi an lo en ve ziah tih kan hriat avang khan ka rawn sawi lang dawt ta mai a ni hei a ninawm kan ti ve tawh nih chu mi hring nuna khatiang a rawn sawi reng kha maw ngaihzawng hi ka kawp ngai lo va ka ui re ngai lo. Uai ta chat mai aw thleng phei cho tur ni ke ke nghat miah lo in um ehe hei saw e i van thei zawk ve a aw mahnia ih ka chhungten Falkland Park a kang an tia kan lo hre ve lo heti lai ngei hi ni lo kang chu hei lo ut ruak mai den khawp mai hei a chhung chu kan en lo a keini pawn pawn atang kan hmu ve leh chiah a ni nia e saw e kang sal tuk saw nih saw a ni a zawn phei kha a sawtah. Nia hei kang. Ka lo ve pui kan tih pui hle mai kan ti nge. Aw hei a lo kang nasa khawp mai kan hmu ve chiah pui kan tih pui hle mai Falkland Park. A kang ro vek pool vel a dahna khan in ka hria. Aw Matthew a leh Emilia hian enkawl tu berna kan kal te hian mi hi lo be tha thin a an fel lutuk a kan inkawm ngai em em lo na chu hei pui kan tih pui tak pui hle mai. Ui videographer. Keeper dawn ni. Nice. Goal goal chung chu ban pha ve tlat. Kava ti hian in kiss ve mai la mu duh lo zel ang ang chu. Hmm? Hmm? Dawn em le? Kiss tu lo ma. Mi hmu te an lo tawh vel. Kiss ringawt hi ngaihtuah in kiss ringawt hi maw. Ti la ti la. Dum an awm lo a. Ti tlat zel a ka duh ti la. Heng ka thlauh ve. In kiss ringawt. Tram riat a aw in ti la ka mu. Chak ve tawh reng e. Zami chu hmun fian ri lah ka hruai man che awm lo thei a tum an awm lo a so security pakhat chiah awm a ka hmuh hi dang za ve tawh a ni ang a thian deuh kiss thei thlawt lo ka nula hruai hi hei a duh thak lo so so pa lah saw lo vei vei siak bawk si maw hi tum ve tawh sin le khawi ang nge kiss theih tawh ang tikha chuan thla thum thla li ngah leh ngai in pawh ni se hei ka kiss thei tlat lo a video hi kan khar phawt anga a leh pek ah kiss time kiss time le tih kha comment lamah lo tiu la chuan ka rawn chhang leh dawn cheu nia ti la duh lo maw. An hmuh ve lovin mit an nei ve lo khu khu mahse eitur a ni lo tih an hria a an Net velin hui khawm an chak awm tawh an tawng ve ang em leh tawh nge an sawi ve ang. Aw hei ih comment ah pakhat ah khanin umm Zual a hmangaih hi mi zia te hi thup deuh rawh chuti ka ti i mi zia zawi hian awm rawh tia ka han nat lai mi zia ang khan Zuala hian ning meng che i harh leh lutuk a min ti a mahse engin kan han sawi ang a kan in ka Zuala nen hian kan mi zia in opposite a keimah hi ka harh a mahse a takah pawh hianin ka mood fu reng bik lo a ka harh reng bik lo a ka mood a lo fu lo a ka lo harh loh chuan Zuala mi cool sa lo ni bawk nen khan Kan kan inkar hi a nuam ngai lo kan ku ka cool chuan ih kan hei cool ve ve kha chu dik thei lo maw chuvang chuanin Opposite chiah hi kan inmil zawk daih. Aw chuan ih ka ka harh a hetia ka mood a fuh chuan zuala pawh ka ti hlim thei zawk a ka harh lo a ka mood a off a ka chauh a ka depress chuanin ka ih engmah hei maw hlimna kha a awm thei lo a nuam lo vek zawk thin a chu chu khami comment kha kan rawn sawi zuai a nih chu hmm. Kha mi te lo kal. YouTube channel release kan khan tawh bawk a. Chuan vawiin vawiin ni lei ah hian hawi su vawiin ni lei ah hian YouTube channel kha kan kan siam dawn a a thar hlak kha gmail account thar hlak kan siam bawk ang a chuan a hming tur te kha chuan keimah a hmangaih Zuala bialnu Nangmah ve. Umm kei Zuala a hmangaih ve ta. Umm bye bye vek ku. Bye bye vek ku.